chỉ bây le với in hi Jun ruk sang ni som ni paruk in ni ania huan kan kal na te me zong ron ti lan ve an tuma thai sang te vai mim mai an te le beloi te tin chi sang kanu ina lo phun te le thai lo tu te lo chin te en ve don ani a hi kanu hi tai mai em me thok lo hen om thiam lo wa ti hian thai sang te in to delin mani thar chuang te sal sumpo ni lem lo hian siam ve a nun hlim na turin ti in ti hian lo ti ve trau thina duang hian kan nei jan na te na zir lo thina wang hian kan en pui tham han lawa ei lunglei zohnuai kan huan ani a nuam khop mai lo beina sa a lo fa te ro in ti hian ti fai na te lo thokatin voini a hian kalkong hnim zual le engamolai te po han ti fai ve a yan thei angin anuam khop mai hei mun po nuam tak ani thlai thar te an mu agan nuam tak em oi